he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel Thawnthu huanga hian mizo Thawnthu la si pasal tha love story te thrang te chi hrang hrang ba ka Naupang Thawnthu chi hrang hrang i namdang Naupang Thawnthu ang te tam theng be ron ti chua ka tum don ani lome Arabian Nights tuna kan ngai thak tur chu SIDI NOUMAN la CHANCHIN ani ama khan Caliph Haroun-al-Raschid achungchang le Baba-Abdalla middel kuddo chungchang kha kan ngai thato a tuna SIDI NOUMAN CHANCHIN in kan chhun zom leang Caliph Haroun-al-Raschid chuan middel pa le dervish CHANCHIN chu ngainom ati hle maya chu pa CHANCHIN angai thak zo hnu chuan tlangwal pakhat asakor rok taka enkol thin tu lam chu hoin ahming te azot tel boka tlangwal chuan ahming chu SIDI NOUMAN ani thu ashila Caliph chuan SIDI NOUMAN sakor vok andi chu kadam chung hian ka hrena salutuk ke po hian ka vo ve thin tho ma se nimena i sakor vok dan em kha chu a barbarian hun lai ang mai a ronga i han vo kha chu i che dan ang a rong kha kalo hungai lo alo mutu che piangin an lom lo zian soi sup su pasin ke takpo ka thinarim wang khan tunge ka ni ka soi chuak trepa top turin ka ti man trep che ni mel atang chuan nun ron na lang si lo hetianga iti hian chan thatak anei chuan alom leang avoi khat da mai ni lovin ni tin i sakori soi sa thin ti hril ka ni le zela hei hi a chan hriat vek ka do ni chuwang chuan dik takin engma thup lovin avain min hrilang che atia chutianga Caliphin a soi vele chuan SIDI NOUMAN chu adang sop sopa a omdana chuan a buai deuh nuai ni berin alanga ma se tranpuina dong don lo ti po a hre bawk ani ti chuan Caliph a alal thuthleng thutna hma chuan lo hnain a thu ang chuan soi an tumna a hrok chu hno tu om ang mei hian a in hno tlat awang chuan a ngawi tarenga Caliph chuan thuai tum mel chu a hre thiam na in chu tlangwal om dan atang chuan engemaw a ngei tuah na sa hle ti a hmu theia chuwang chuan a omnom deuh zawk nan omnon deuh zawk dan tur a ngei tuah saka tlangwal hnenah chuan SIDI NOUMAN Caliph anga min ngai lovin i thil soi lo ngai thatu i thian tu emaw anga min ngai la i soi tura ka thin i ti rim te i hlau ani chuan in ti huai sen la ke chuan i soi hma in ka ngai dam lok che nia tlang takin soi la nangma hmangei tu hnena i soi angin hlau mi lovin soi ang che atia chutiang taka Caliphin an hnem masak ta ka chuan SIDI NOUMAN chuan a CHANCHIN chu a han soi tan ta a Commander of the Faithful i ro puina te wang hian ka a deuh hui mai amaro chu ka thei topin i du dan chuan soi kan tumange ke hi mi thafam kim chu kan ni hau lo mai ma se minun rong takpo kan ni lo boka chutiang bokin dan bo chet hi kanuam ti zong ani lo bokani ka sokor chunga ka thil ti dan awang khan nang chuan min ngai sual hle ti po kapoma chuti rol chuan midang tan po enton tur chetak ka hnu chhe ti po ka hria ma se chan nei lovin ka tilova shrem na dilova i khongei na ka don ka be si hle ani Commander of the Faithful kapian na mun te hril chein ka ti boy kwal lawang che chu mai soi chuan nanglal ro pui hi ka ti boy lawang min thla tu te chu mi fim khur tak mai an nia ke chuan poisa po tam tham tak nuam taka ka khosak theina tur ka ro chunga ma se ka tilang lem lo ole chutia sum tam tham tak ka ro chun ta ka chuan ka hlimna tur om chhun nia ka hriat chu nupui nei ania ani chuan ka ngai sak ang tluk zeta min ngai sak ve ka ringa ma se chu mal somna ka don nia ka hriat chu chutiang ani talo ka nupui nei ni la chuan ka nupui chuan ka do theina pal zutin ka do theina in atlin lo dan ang chuan a om ta a kan ram dana chuan mi in nupui nei chuan adam chhunga a nei tur ni in
anupui chuan a thu te a hnial zel emaw ama diklo na bik te anei ani lo chuan a soi sel tur ani lova a taksa in pian sual na emaw diklo na engpawh nei se anung changmawi na chuan a thawi dam mai thin ani kanupui hmai khuhna ka hawn hmasak ber tum chuan dan pangaia in neihna kan lawm zawh hnu le ka ina a lo kal hmasak ber tum ania a hmel chu a lo tha hle mai a hmelah chuan bum ka ni lo ti chu ka chiang kher mai bawk a ka hlim hle mai kanupui neihna chuan beise na sang tak min pe in hlimna na sa tak ka nei chho ngei ka beise ani atukah chuan kan tan zanria ro pui tak buat sei sak kan nia mahse kanupui chu a lo chuak hauh lo mai a ka chhiah hlo chu kanupui ko tur chuan ka tira mahse lo kal si lo ngak hlel tak chuan a lo kal hun tur chu ka thlira a tawpah chuan a lo thleng ta dawhkan kil tur chuan kan thutna turah chuan kan thu a kan thlenga rice om chu an rawn chhawp ta a kei chuan tih dan tur reng chuan ka chaw chu fianin ka ei tan ta a mahse mak ka ti em mai chu ka ei dan chuan a ei ve mai dawn maw ka ti lai chuan ei ve ta mai lo chuan ei te tangin bur te reuh te rawn la chhuakin chu bur atang chuan pin sei tak sei ang reng tak hi a rawn la chhuak a chu pin hmang chuan buhfang te chu a malmal chuan aka a thun ta mai a kei chuan phawk taka en chung hian amina khatiang khan em ni nina rice i ei thina iril tram lo wangin khatiang khan i ei nge buhfang te khai chiar nge fang ei tur zat bik thlia bik i nei sumdin hmuni ngei tua zawk em ni khawral mai lo tura min zirtiri tumte nei chuan iril ru ti ha angai lo wang chu tiang zawng chuan kan chiat pha mai mia lo wang ka sum nei te hi kan momo te phushu turin a tam tawk ania chuwang chuan duh tak amina in veng reng lovin i duh zat ei ve ro keipon ke yang hian ka tia chu tianga ama ngai sak taka ka tawng awang chuan hlim taka min chan ve mai ka beise a mahse mina chuan min chhang lo mai ni lovin a pin hmang chuan ngawi rengin buh chu a chunin a ei chhun zawm zela a hma aina ka chuan a thun khat tel tel bawk a ei tur dang ron chhawp te chu ei tel lovin chhang thawp ro an chhawp chu aka a thun le zauh bawk a mahse a thun tlem bawk sia chawng zawng tan pawh a tlem hial ta veng min run lui ni berin ka hria mahse ka in sum hram a tun hmaiin mipa nen chawn la ei dur ngai lo aniang a chhung te na pasal bulah chuan mawi hnai tak le fim khur taka chaw ei turin an zirtir pawh ani thei ani lo pawhin chaw a lo ei tawh pawh ani thei emaw ama pindanah ei a duh zawk aniang chung te ka ngei tua hnu chuan a ei dan chu ka ngei sak lutuk ta lova ka ei kham chuan chaw ina pindan chu a ruk a ril ru nuam zan lo chuan ka chhuah san ta chu tiang chuan a tukah pawh a tuk le a pawh kan pahnia kan ei a piang chuan a ei zel mai a chiang em chu tu nu ma hi chu tiang buhfang tlem le chhang them tlem te chuan an dam khaw chhuak hauh lowang tih hi ni tichuan eng angin nge a in hnawh puar thin tih chu hriat chhuah ngei ka tum ta a thil tih te chu ngei ven awm lo takin ka awm tan ta chu tianga ka awm zel chuan ngaia min nei thuai anga min kom ngei ve mai te ka beise a mahse chu pawh chu beise bo mai ani tih ka hre chhuak a zan khat chu mai mi chhingin khumah chuan ka mu zala ka awm dan atang chuan mu hil chiah ka ni mai chuta amina chu din tein a thawp a thawm che te mah siam lovin a thawm hnaw te ha a enge tih dawn tih chu rin ngaihna pawh ka hre lo ka hriat chak em awang chuan zui ruk chu ka tum ta a in siam peih hnu chuan zawi tein room chu a chhuah san ta parda a tih phet zeuh hnu chuan ka in perh tho vata ka kawr hak tur chu ka darah bangin ka slipper chu ka bun sok a pindan bang bul atang chuan kawtlam chu a lang thei a kanupui chuan pawn chhuahna kawngkhar chu a lo chhuah san tawh a kawngkhar chu a in hawngin uluk takin a kal san a zan thla chu eng hle mai a a hmuh phak lo chuan uluk takin ka zui ru zel a zui ruk pawh har sa vak lo tichuan kan in atanga hla vak lova thlan mualah chuan a kal ta a chutah chuan bang phen in ka thutungin ka bir ru ta a ka awm rem vel hman chauh
ang tia chuan kanupui chuan a thian lam chu pan ti ka hmuta a ami va hmu chu ramhuai chi khat ni in chung ramhuai chu kalalpa i lo hre ve to ngeyanga mun fian rial tak taka te an kalkual thina building lo to lo te khosain jin vei wak chaw to tak te chu an manin an sa ten lo e thina ni an om dalama mi dung sa e tur an hmu lo chuan thlan mola te kalin mi thi to te chu an e me thina ni chu tianga ka nupui ramhuai hmeichhia nena ka han hmu chu ka phun sange mei ka biru na hmun chu min hmu lovin an ron kalpela ka pia thlan pakhat khamini ngeya an phum chu an lai ta a chuta ruang an phorh hnu chuan thlan sira chuan thudunin him taka ti ti dunin ruang chu an ei dun ta meya ka thutna chu a hlat deuh hlek awangin an tong rin lo awang chuan enge an soi ti chu ka hre phalowa an du to ka nei hnu chuan ruang chu thlan chhungah chuan vom lut le in lei chuan an vur le ta a ke chuan vati boi vel chu ka tum lo man hmo takin in lampan chuan ka tlan hota a hma kong khar hon sa a kalsan ang chia omin ka kalsana khuma tlan lon halin ka lo mu hil der le ta reilo te chuan amina po chu thom dim takin a lo lut ve a thom hno te phelin khuma chuan amu ve ta a thil ti ruk dan fin zia te chu ngei to a ti tha in tia in fakhial arin omani hetiang to hnuah chuan muthil le mai a har sajia tu chu in ring thiam mai anga a hnuah chuan ka lo ching seka tongtrai hun ko na ri ka hriat chuan ka thota a ka thom hno te ha in mosque a ka kalta a ma se ka ril ru a tongtrai po lang theilo ka tharau chu a buai tlat mai ka nupui po hmu ka hria nakin zela engtin nge niang ti in ka ngei to a ka nupui chu engtin nge ka ti ta kang ti te ka ngei to a ti chuan ina ho ta mai lo chuan huan hrang hrang ate ka kal kwala ka nupuin thil rap thlak tak ati te chu engtin nge ka ban san tir theng ti te ka ngei to a in puan theinan tharum ka hmang mai don em niang ma se tharum man chu angil nei lo thlak box si zaidam taka thil ti chu a hlo tling thei zawk ang ti te ngei to chuan ka hanin beng daya zan re ma lok chuan in chu ka thleng ta in ka thlen vele chuan amina chuan zanria buat sei turin a han tia kan thu dun ta ati dan ngai bokin bo fang te chu a bal te te chuan a ei le ta ke chuan ka ril ru kam tlat tu chu soi chua ka nupui chu soi pui ka tum ta ka thei to pa dimin amina makati zia kha min hmu khan irin thiam nge ka ringa kanin nei tira cho i ei du lo kha apa nga e ei du lo khan tlem te te chau i mom kha nia i om dan ang kha chuan tu pasal po an ril ru anange yang chu ti chung chuan ka do thei hle i ei chak theinan ti in ei tur te po atui tur ang ang ka ka hriat te ka chhop tira ma se chung po chon om zia nei si lo eng po ni se amina engemaw ei tur tui tak ruang i ei ang khopa tui chu a om nge yang chu ka ti ta ka soi zo rol rol chuan amina chuan thlan mola ka zuin a thil ti te chu ka hmu ni ti a hre thiam ngal ta a hmel te chu lo duk ta khui khuya amit te chu a pok chhuak mai don emaw ti khopin a oma a thin rim hle maya ke chuan rap takin ka lo en renga eng thil nge lo thleng leang ti rongot mai chu ka ngei to a thin rim awang chuan eng thil nge thleng ang ti ka lo ngei to chu ti lai chuan ani chuan a ban pha ka tui chu lain a kut chuan a zuk zena engemawni ka hriat hman lo hi a chama chu tui chu ka hmai ron the in thin rim em mai hian misual pa imi en thla ka wangin i loman lang che uya changro ati twar maya chu thu a soi rol rol chuan engti nge ka om ti po ka hre chia lo ma se mihring ka ni to lo ti ka hre thei ngala amina chu doi thiam a lo ni rang mai ti chu a ngei to po ka la ngei to ngai lo mak ka tin min barak he nge mai ka tlan bo po ka lo in ring ngai lo chulaya chuan zung kai ang mai hian ka ding tereng maya chuta amina chuan tiang lain min hlap ta hrep maya min vo na chu nat awang chuan ka thilo chu amak zawk ani po ni se ham hai taka che chang lova ka om chu har thutin
tual lampan chuang ka tlan ta amina chuan min ron hala mi beina laka tlan chuak tur chuan du ang chuan ka chak tok lo ani ma se nakin a chuan a chaw ta deuh nge ni le thil dang angei to chuak zawk nge ni angei to chhuah thar chuan rang tak le na taka min thi tir adu po ani ma na ti chuan gate pon lam chhuahna chu hongin ka chhuah pa a min chil tir chu atum da ui ma ni la a thil tum chu ka hre thiam tlata katana a hlawm zia chu hria in chu gate in hong laia chuan chhuah hun tak tur chu ka hisapa ka chuak ta ka chuak rual chuan gate chu a in khar tir chot maya ke chu ka chuak ta ma se ka mei chu a chil hmana ke chu him mai la ka mei chu an ngei mei ko thlera chuan ka chiawin ka beleuh na samaya chu tiang tak maya na tia ka chiaw awang chuan ui dang ho chuan min ron be ron le ta hala ka din hun hreom tak chu min ti hreom bel hi ani rangot maya ka sahim nan ei tur dor beram lu le alei an hral na chu ka bel tangot mai ani atira chuan dor nei tu chuan min khong ei mel hle a ui dang local hnai te chu alo hnot bowa kin kil khat mun thim lai chu biruk nan ka lo chu ve boka ma se chu lai hmuna chuan relo te chung chu him tho mai la ami hum him na hnuaya chuan rei om thei ka ni hmel lo hle mai a chan chu dor nei tu chuan ui reng reng hi bolhlo veka angaya eng anga bual fai po ni ma sela ama ne chuan in hnai chu adu ngai lawang ti chuan ka hmel ma ui dang te a hno bo vek nu le chung ui te po in ui dang ti boi tur zonga an tlan bo nu chuan ke po chu kholaya ka kal chhuwa bo theinan min thlem chhuwa tum ta ma se ke chu ka tom na hmuna tang chuan chuak du lovin chulai hmuna chuan zan ka riak ta chulai han chol chu ka momo hle ni amina kut ka torna te chu anna hle sia lalpa chu tianga ka ni na mishinga tanga ui ka ni ta ka wanga ka hlim lo zia te chu i hriat vek pe po ka ring lova ma se chu wang chuang ka soi teuh lovang ma se thil thleng le zel hi chu i hriat du ka ring ani atu ka chuan dor nei tu pa chu ma taka bazar turin a chhuaka alo le le chuan beram lu te a leite le a ke te chu chuminia a hral tur chuan a ron hon tok maya asa siam rim chuan ui dang ril trama ko pung chiam maya chung ui local khom ho la chuan chu pa sa them tal be sein om thap maya ki po ka tom na tang chuan ka pu chuak ru de uzal zala ui dang lo om thap na bula chuan ka vading ve ta min lo hum to pa chuan ui chu sathiang lovanga in du lo te ma se mingel nei nga ania amani tangin engma ka ei to lo ani ti a hriat awang chuan sa ron the thlak liam liam lai chuan ka hma chuan ui dang te apek ai lian thatak mai min pe bi ka ke zo hnu chuan a hma ka tom na chuan let le mai hi ka tuma ma se chu pa chuan a phal to zong lo mai alu ka chuan tiang hrol tak nen ading tlat mai sia du thlan tur dang nei hek lovi mun dang om na tur ka zon mai chu angai ta ni chulai dor atanga hla lo te a hian chang urna dor hi oma a dor nei tu chu mihlim thei tak mai hi nia ka vakal hnai lai chuan breakfast ai lai alo nia ril tram angin kalang lem lo na a chang them chu kalama chuan a ron the phei thowa a chang ron the thlak chu uiten an hmom ngal mai anga hmom ta mai lo chuan chu pa ma chuan kunin lom thu soinan ka meite kan hem te te a ani chuan hre thiam ti hriat takin alo nui vur vura chang chu ke ei chak lo tak taka ma se lom na chang hre lo lu tu ka min hmu ka du lo wangin muang chang chuan kan eya ti dan moya di wanga e mai ka ni ti chu hmu tir ka tumani chu po chu hre thiama ti chuan a dor chunga ka lu chu a phalta a chu ta ke chu thuin kong khar lam chu enin a ven him na chau ka nge na ni ti chu hmu tir ka tum tlata ani po chuan a chunga ka lu chu min phal saka ka mut theina turin kil khat tu ma dip si lova ko om na tur chu min ko hmu a chu mi fel tak vein ka chunga a khong eina alan tir dan chu ka tan chuan a ro pui nge mei ka be sei phak ba ka ni
min enkol dana chuan min ngei sakani ti hi a hriat hle poka jing chaw a in min pe ve zela chhun chaw le tlai chaw a po in a kianga min om tir zela kein kalom zia le abul om nuam ka ti zia ang chu kalan tir ve zela achunga kalom na kalan tir po a phu ve re ani ama chu englai po mai hian ka en deuh teuh renga ani po in a kebula min kaltir ve lovin khoiba akal ngai talo a chhuah dawn lai ka lo muthil wanga ama chawa a chhuak ani po in rafas ti in min ko le thin chu ka hming min phua sak ania chu tiang chuan kar engemaw zat chu ka awm ta a ni khat chu nu pakhat hi changthawp lei turin a lo kala a man tur chuan poisa engemaw zat chu a rawn phorh chhuaka chungzinga pakhat chu a that lo wangin dawr nei tu chuan a dang a dila chu nu chuan lak let chu duh lovin chu poisa chu a that thu a soi tala ma se chang ur tu chuan a duh lova he poisa hi chu poisa lem ania ka ui tak ngial po hian a dong duh lovang local te rafas ti in min kova a o chu hren dawhkanah chuan ka va zuam kaya chang ur tu chuan ka hma poisa te chu ron the thla a poisa diklo om lo zong chhuak te atia he chuan poisa te chu kan en veka chuta ka ke chuan a diklo ber chu ka va khoih ta a chu tia ka ti pa chuan ka pu chu hei hi ni hi ti ni awm takin kan ena ka pu a tira fiam thuamin ko mai chu ka fin zia wang chuan mak a ti nge mei chu nu po chuan a poisa chu a diklo ni ti chu pomin a beg atang chuan poisa dang a ron phorh chhuak ta a kal hnu chuan ka pu chu a lawm lutuka ka thil ti chu a then awm te zong a hrila ani na tak aya war chuan an soi vela then awm te chuan an oi sak lem lova a awm thove chu wang chuan voingemaw zat chu poisa lem nen an lo kala min ron fia turin ma se voi khat ma ka ti sual ngai si lo reilo te chuan kan dawra chuan zinga tanga zan thleng mai chuan mi chi hrang chu changthawp leitur anga langsi min hmu du si awang chuan an khat tu mai a an soi ang taka fing ka ni le ni lo chu ron hmu an du ni dawr chu lunin a hlawk tan a samaya ka pu phei chuan ka ni na ang rang ka chak ka ri na ang rang ka chak nen kan hlutna a in hen thu a soi hian ani chu tiang a lo ni ta ka wang chuan ka pu chuan thik tu anga ta in min man the na tur thang engemaw an kam hlawm awangin ka pu chuan a hmuh phak lova min da ngam tawh lo ani ni khat chu nu pakhat lo la kal ve ngai me lo hi lo kala midang ang bokin changthawp lei chu a ron tuma ke chu nidang ang bokin dawhkan chungah chuan ka lo bawk deuh dara a poisa thir nawi chu ka hma paruk hi a ron the thla a chungzinga pakhat chu a lem ania ke chuan a lem chu hmuin chu nu en pa chuan a lem chu ka ke chuan kan hupa chu nu chuan ni e ti dik kha a lem ani kha atia ding chung chuan min en reng maya chuta changthawp man chu a pe hnuin zaizira ama chu a ru ka zui tura min thil hnu chuan a chuak ta ka chunga doi wanga ui ka lo ni na chu engtia ti top tur nge niang ti chu ka ngei tu na thei khop maya chu nu ina min en dan ka mu chuan ka chunga thil thleng te chu a hriat na ka dei ta ka lo ring dik ngei boka ke chuan engemaw chen ka kal tir phota kawngkhar atang chuan ka thlir vel mai maya a lo hoi le ta chilovin ka lo la en reng ti min hmu chuan ama zui tur chuan min han hui le a chuti lai chuan chang ur tu chu a chang urna a buai em lai hi ni a keima lam a hriat chan lo lai tak chuan putu chhuakin chu nu chu ka zui ta a in chu a hla phiana a topa chuan kan thleng ta a kawngkhar hon pa chuan lo lu ro mi ron zui hi in thir ngai lovang atia ka zui lu hnu chuan kawngkhar chu kal te a pindan zau taka hian min hruai ta chuta chuan nula hmel thatak mai hian thil a lo thui para min hruai tu nu chuan ka fanu hei chang ur tu ui min thang tak poisa dik lo hre thei kha ka ron hruaya ka hril che kha ila hrirengem a chanchin ka hriat vele a mihring doi hmanga uia an chan tir ani ka rin kha voina chang ur tu dawra chuan ka vakala a chanchin an soi hi a tak ani nge ni lo fia ka tuma chuan ui hi min zui turin ka tia enge ngei dan le atia nula chuan lo thaw chhuah pa chuan
iti deke kanu atia bel chunga tuya chuan akut chu azuk chia kema chu min ron the pa chuan uya ilo piang ani chuan ui ni rengla ma se mishinga piang ani chuan ini na ngaya let lero atia rilo te chuan doi kani na tang chuan phel kani ta ui kani na om reng reng chu bovin chunura ma chuan mishing ngei chu kading ta chu tianga chan chhuak ani ta chu kalom lutuka akebula chuan ka zuk bok khopa akor mor chu ka fopa kei mel thiat lo mai nena hetianga min om tir le tak awang hian engtin ngi chunga hian lom thu ka soyang chu lova engwangin nge ka chunga thati chwa a tuna tang chuan I chhialo ka ni e I du danin min hmangang che katia chuta ui kaloni dan te ka hril tur chuan a chan te chu ka hril ta veka a top dan anu hnena ama wanga hetiang hi tong thei ka ni awangin lom thu ka hril boka a fanu chuan SIDI NOUMAN kan chunga bat ne ang chuan soito suang che itana hetiang kan ti sak thei che hi kan tan chuan lom mana ni mai tuna chuan amina inupui nang nena inin nei ma a kalo ton to chanchin isoyang u doi thiamani ti ka hria a ani po in ama ang bukin azirtir tu tho hnoya doi lam ka zir ve ani ti po a hria in bolna hmuna te kan in hu fo thina ma se kan in ngeina ngai lova thiana in siam po kan tum ngai lo I chung changa ve thung chuan doi ini na phel rawt hi atok lova ama amina chu anun ron na wangin hremangai ani khongein kanu bula hian lo omla kalo le le thwayang ati zung zunga anu nen chawa kan om lai chuan ke chuan annu fa chunga kalom zia te ka soi le mol mola ani chuan ka fanu chu I bo angin amina ang bokin doi lam chi te chu azir zo ve thawa ma se ani chu a hria na manga thil tha ati na sajia chu hria lama ki ti zo kang chu wang chuan ka inrol ve ngai lova chu ti ni ro se ka top tir na rei tong atia a soi lai me chuan a fanu chu lo le le in na kuta botol ter ute hi aron kenga SIDI NOUMAN ka le khabu ron zo che chuan amina ina a om hri lo thu min hrila ma se engti khuna po lo ho thei ania ka hriat bok chu I om lo awangin chialo te bula a om dan po anduam vak lo ani an hnena a soi dan chuan in pahnia zanria in kil dun line thil ti tur poimo tak in nei awanga kal thut ini awanga kongka po khar hman lo ini thu te soin chumi wang chuan kholai ui a lo lu pha ani chuan chu ui no chuak tura tiang a hman thu te soya muang chang lovin va hot thoi thoila in chunga lo lu huna ama lo tok turin chukla a mu che chuan a thong hle dona chuta tlan che da tumang nangin he bottle hi in ring sa ringin kengla umla a chunga mi hi chunu chu theng che chuti pa chuan iswal man te hmong che iti don nia chu jong chu ka hril thei che ni e atia doi thiam nula so yang che chuan thil a thlenga ka ina chuan minute tampo ka om ha chuan amina chu alo ho a alo kal chuan ke chu ama tok zongin ka kal ve ngala tui chu ka keng rana ring taka tre chungin tlan chhiat atuma ma se tlai ta apaya chuan tui chu ka the hmana ka soi tur po ka soi hman boka amina chu bovin a aya sakor in huangin nimina ka hlap waka khan alo changta ni hei hi commander of the faithful ka chanchin chu ni e tuna ka chanchin te in theta boka sakor chunga ka che dan chu ka rong lutuk lo ani ti in ring nge ka be se ni atia Caliph chuan SIDI NOUMAN I chanchin chu amak hle tak mai a inupui tan chuan lam reng om lo ani chu ma se inupui iti dan zong zong te soi sel di si lovin ransa chantir ani na rengot po chu han ngei tola shoma tor ve na sa to khopin I shelo mo I shem na chu ti top to la ka ti hle mai doi thiam nula inupui angaya let le tura tir tura zong tur chuan ka ti kher lo che a chan chu chu tiang hmei chen thil thalo tak an ti du chuan an thei hnil mai si lova chu tiang ani vai chuan I kal tlang aya rap thak zok phuba chu I lu kha kala du mayang atia kha zong kha ani e